Tum khat chu Hongkong kawtthler pakhata hian thilthleng rap thlak tak le Flimvel chawa thilthleng theini omarin chu a thleng ta tlat mai he thilthleng hi ni tina kan hmu ang chi reng reng ani ho lo maya naupang kumsari mi lek chu patling pahnih thomna duma in belten chiamin atopa phe chuan thil rap thlak tak a thleng ta hial maya eng thil nge thleng ta ang le hetiang anga naupang poisoi hmel po ani lo hi engwanga ti tak zeta nge ani ta kang le annuwa thilthleng police tena an chhe chha nu mi phe chuan kanril ro po ati shom ve nge in arin hle maya video te atop thlengin minlo thlir sak le cheu donia August ni somni panga kumsang ni panga ni in tlai lamdar nga le min somli panga alo ni a leimuk so cheng te chuan dan pangai angin hunnuam tak mangin tlai lam anani awang hian bazar po alun lai takani a ma se hemi tlai lama thilthleng hian Hongkong pumpui chu angor hing don ani ti hi tu ma in an she om lave a chanchin kan soiber tur tang ho in hi kumsari mi lek ni in hemi tlai hian tuition ala ho chu an ti dan pangai ang bokin api chuan alo lak nuwa an pahnih chuan anin lampan chuan an ho meka ma se chutia an building an lu tor sia chu mi pahnih rin hlel om deuh deuh hian ron hnai thutin chungmi pahnih te chuan mai an tuam ve ve ba ka baseball lukhum khumin an thom hno chu adum hlang ani nge nge a te chuan chutia lo thon ruk na lian tak an nei lai tak chuan chungmi pahnih te chuan thok le khata an ron hnai da thot mai chuta pakhat zawk chuan ho in a pi ko chu ron man sak chuin pakhat chuan ho in a chu leya a pai thla zui maka chumi hnuwa a chempai tang chuan chemte chu ron phor chhuakin ni chuan a em te zor zor boka ma se chutia chemte a phor chhuak lai le an chet vel dan lo hmutu te chuan an lo hlawin an lo rak chel chu hlomaya chutia mitam takina an ron hmuta ka chuan mi pahnih te po chu an boi ta hle mai an lau thong tok chu an hmon ro te chu thlauta pheng phungin Hofun secondary school lam chu panin an ma ni lo ngak tu kara chuan man hmo taka an tlan lu hnuwa traffic to taka chuan ani hno pheita ani heti lai me khian ho ina chu kongsira chuan chemi alawa lo le trengin thisen tam tak chu alo boboka abula chuan api chu tapzoi zoya lo thu in chu thil hmutu te chuan chu no pangkhong e thlak tak chu abul building a chuan zon lut ngalin an theiang ang chuan first aid te chu an pe zoya ye chuan hun rei lo te a police le damdoi lam mi te po chu ron thleng ngalin ho ina chu man hmo taka damdoi in lampan pui ngal ani a chuta doctor te chuan ho ina ban ding lam chu a hliam na sajia ba ka athisen zamvel te po chu a chena sale ani ti te chu mu in chung a hliam te chu thataka an en kol lo chuan anona po ina ator pha the don thu te chu an sheta veka te chuan he thil rap thlak tak thleng hian Hongkong chu ati boi hle maya mitin me chuan mak an ti ba ka rap thlak an ti in an hlo phat em ema hetianga naupang kumsari mi lek puitling pahnih laina an han be ta mai chu a chan eng tak niang mo ti chu mitam takte thinlunga zona lian tak ani a heti lai me khian Hongkong chief executive tan em kyo po in thu chwa lo siamin hetiang thil rap thlak tak thleng hi adem thu te a soi ba ka police ne na po he case chui chhuak ba turin aton sa hle boka chu mai ba ka poi khoi to te chuan shem na chu munge se adu thole thudik chu chui chwa nge se ati tho hi a soi nge nge ani te chuan police amina case an han chui tan chu thilmak tak mai chu an mu chhuak tlat mai mi panau pang kumsari mi lekin be ato na chuan an ram chu a ngor king viau maya ma se he thil hi avoi khatna alo la ni lo lai hi arap thlak lai tak chu ani ome he thil thlen ma thlatlem te le ka khan a hun po chiang taka soitur om hiala July ni riat zing lamdar sari le min sum thum panga khani in hemi tum hian ho in ale api chuan an apartment chu ho in an tuition alak don awang hian an chho sana hetia an chho la hian mi pahnih rin hel om tak tak te hian lo thlerengin an hnu loka anin rin lok ma chuan pakhat zawk hian ho in a hnunga chuan na tak hian aron pet chur maya chutiang ani awang chuan api hlau thong lu tok chu a auto chel chul mai chumi wang chuan ho in a pi chuan thil thleng vel chu police ne na chuan awa report ngala ma se ho in a chu hliam han tor em ani lo awangin police am chuan an ngai thu tak wak lo alo ni amai ro chu hetia an ngai thu tak lo na hian a hnuwa dai har sana lian jok chu ron thlen ta in
thilthlen masak zawk atanga kar rukna vel leka a aya thilna sa zawk chu alo thlen phata ani police chuan hetianga thil han thleng thut hi chan nei lo ani chu an ring ho lo maya chumi wan chuan uluk taka nu chuina chu tanin chutia an chuina chuan zawna poimo tak mai hi alo chuak lo mai chu zawna chu engtin nge ho in tuition kalvel dan hi hemi te hian an lo hriat ti ni a chan chu an beina hian a tuition kal tur le a holam ni in he thil hi police lam chuan fin fiana poimo tak ni in an hreta boka ti chuan police lamina ho in a chet vel dan chu hreom an han ngai to chuan a chung te chu thu zo fia chu an tum ta hloma heta hian a chung te zong zong chu pakhat te te ya thu zo fia ni hlomin an chung kom dan te po chu an thiam dan danin an hen bel chiang ta boka chuta chuan ho in a chung te lo boi zia chu an hu chuak ta tlat mai ho in a pa sangwai suna chuan ho in a nu chu ho in a kum khat chu ani lai hian alo thena heti lai hian ho in a nu hi kum som ni borvel chu lani in hemi wang hian a fapa chu a en kol thei a ring lawa te chuan ho in a chu anu bola leimuk shu khwa chuan da ta ringotin ho in a kumruk atlin chuan apa hian nupui dang ani le a heta anupui thar ming hi hungman ini ni in ani le ho in a pa hian fapadang ani le a ma se chu an fapa chu an ma ni hian en kol talovin ho in a en kol tu tho an pi bula khan an da le a amai ro chu heti lai hian hungman ini hu in a nu shon kha anu le pati bula khan ala om tlat loi si an chung ko inrel bol dan hi ama kang reng hle a chutiang chon ho in a ti chung ko inrel bol dan hi a fel lo em em a an in hriat chian lo hlom em awang hian he chung ko hian rin phak mi alo thil tam tak chu a in rol phata ni in alang police sam chuan ho in a be ani atanga darkar somni pali nuwa chuan a chung ka nai vai zong zong chu kau khomin atira chuan police chuan he in be na hi poisa pat wang ni in an ngai de mana ho in a ti chung ko hian ba tam tak an neyanga chu chu an bat na te hian har sana an ron siam thin ni in an ngai dewa amai ro chu hun rei po an boi pui man lo tia police chuan mathar an la thei ta tlat mai ho in a pa kha poisa khel ching tak ani ti te chu hriat chhuani in chuta chuan in khelama a chak zok zok in rin dik sia khi nuam ati hle maya ma se awan doi pola hlir atang thina ni ome ti chuan chu thil chu police lam chuan an han ngai to le ta a ho in a pa hian poisa tam tham tak a hlawanga chu chuan a fapa ho in a chu an ron bitum pha ani chu ring to devin chu an rin dan chu ti chiang torin police chuan ho in a pa poisa khelna record chu a hnai vai ho an han en chiang ta chara chara ma se an be se ang ero chu an hmuta chuang lo chu mai ni lovin ho in a pa khan poisa tam tham chu alo bo thin lo ani ti te chu hriat chhuwa ani mai pialama ba ane ngai lo tho chu hriat chhuwa ani le ngal ta bok nen police sampu ina an rin dan pakhat chu adik lo ani ti chu an heta phot maya chu mai ba ka mathar ne nia anin hriat na ti po kha atham ral zo ta hria ngain thudik zok chu aron lan chwa theilo pha tre phial maya amai ro chu chutia ho in a be ani na khe chu police samina an be don pui man trep to tia chuan thil dang an hrele ta hlau mai police ten ho in a chungte an komna lama chuan thil holam tak angalang si thute naw te te chu lo in je ve tlatin chung information sang sang de so police sam chuan an han rem khom ta a chuta chuan thil pakhat chu mo chhuani in ho in a nu shon man I kha rin hel om zinga chuan alang chuak ta tlat mai rin hel ani na chan pakhat na chuan police ten thu an sofiana khan alo ni ho in a khan dimna tel mi alawa be na tokin kumsari milek chu puitling pahni in tharumin an beya chu chuan Hongkong pumpui chu ati thlabar ani kha ma se man I chuan he thil a hriat nu hian police mit mo chuan makhanti na pakhat ma ani lawa chu chapa police min zona an ni tela chu chan lo atum de uzok emo ti mai tur hian chuan lam asiam dai zel boka chu mai ba ka rin hel om chu om le in chu chu hoinan be ato lai avoi ni na khan man I chu anu ti bula ni lovin apasal ni na khan alo oma chu mai ba ka afapa chok chu anu ni na tang khan alo la man je bok ani ome engwanga hetianga cheta hinge ani ti chu ngai to na tikal thui tu tak ani hial mai he mai hi alani lo ho in a pi thu an so fi atang hian police chuan thil rin hel om tak chu an hmu chuak le boka
chuta asoi chu mani chu an in aron kalin aron phuna chuta a phunna chuan ho inan afapa chu alua abin fo thina wangin chutiang anga ati awang chuan thil zertir angai thu asoi chuak hial ani oma heba ka hian ho inan anaw chu fiam deuh reuh pa hian alua chuan abeng fo thina ni ti chu api chuan a hrichiang hle maya hi mipa ngai thinrim anga ngai thei ani boka mase police sam chuan inbona a omni in an shedeuh tlat mai ti chuan police sam chuan man e chu chhuichian angai ni ti sha in a phone chu an check sak to beka chutia a phone an check na chuan man e hian call record ho in a be ani ma ami song song chu alo delete vek ani di chu an sheta tlat mai hi police sam tan chuan rin hel lo chi ani lo tare re mai ani ti chuan police sam chuan thiam na sang jok nen man e phone call record chu an chui chuak le ta a chuta chuan police chuan thil mak tak mai chu mu chuak le in July le August thain kara khan man e le tang ho ti ming pu chu voiza som kwa panga lai an lo in bia ti hriat chu ani a heng zinga hian man e kol jok chu voiza som ni pathum lai ni in heng anin biak na te hian ho in a be ani hnu chuan an chole de thin ti te chu an shile ta zela chung thil sang sang de chuan police ril ruwa chuan man e rin hlel na chu atelian ta hle ani man e in abyak thin pa non chu chhuile ni in chu pa chu miswal police te pu ina an lo boy pui ve zeu zeu hi alo ni reng maya ani hian biak thin chu nei ve thawin chumi hming chu laka ho ti ni a ani nen hian anin bengun satli alo hle alo ni chian in ko mai chu anin lo ti po police rin dan ani nge nge a hengba ka hian police sam chuan mita hmutu te po chu an thei ang anga thode zot fe in chung an zo fia te zinga chuan ho ina te chena bul hnai om te le a tuition kalna bul hnai om te chu an ni hloma heng mita lo hmutu te zinga atam zok chuan oi khoi tu te chu an khwa a kara an ron kal fo thuan soya he an ron chona kar hi tlan chiat na na an man thau kha alani zui ba ka police chuan chu kar chu an han chhuile hnu chuan a driver thlengin an che chuak le tapek mai hei ba ka hian police sam chuan video case atana poimo tak tak chu la khom le in chung video chuan police chuan rin heltena an thomhno an thlak lai te chu alang cheng hle maya chu mai ba ka hetia anin thlak lai hian police chuan miswal pakhat jok mel chu cheng taka hmu in chu ka ho ati ni a police tena an rin hel tho kha alo ni te chuan police chuan arang thei ang berin an man theina chu boy pui le in a thei ang chuan ma an la le ngala ma se ho wai le ka ho de chu senjena chuan an lo tlan bo man de ya amero chu an tlan bo hlen thei ta bik lo August ni somthum pakhat lai lamdar thuma khan Hongkong le Chinese police te chanrol na awangin ho wai chu Luho district senjena restaurant pakhata chuan an man zuita ani heti lai mek hian ka ho po chu provincial gardena apartment pakhata chuan man ani bele ta boka police station khat an dop na chuan ka ho chu ain puang ta hlo mai chuta chuan thil engkim chu soita pekin ani hian ho ina beitu ani thole ano shon ro hmana hnoya ti ani thu chu a soita veka hetia ka ho in puan hnu loka hian ho ina beitu pakhat jok po kha hriat chhuani le in a hming chu chung hong ti ni a ani hi ka ho high school kalpui thin alo ni nge nge ani ti chuan September ni khat war trena khan poi khoi tu te zinga police ten an la hriat lo om chhun chu man ni le in chu hong man i ni in ani hi ho ina beitu te pahni kara lo hroi tu kha alo ni reng maya amai ro chu zona poimo tak mai chu engwangin nge hetiang ang no pang kum sari imi lek chu tha do na ri ro puwa be ani tamai le ti chu ni a phubalak na atan chuan hetiang em hi chu arowa ma ani ti chu tu po ina an nge dan ani ome he thilthleng hi engwang chia lo ir chhuak nge ani ti kan hria theinan hungman in nun hlui kan thlir let le phot angai don ta ani hungman in hi sunli Guangdong province piang ni in Hongkong a hian achung tinen kumsang khazakwa sumriat palia khan an pem nu ta fanune chun ani bok nen man e chu anu le paten duat takin an enkol seiliana azirna lama thiam biao lo ma sila anung chang a that ema wang hian an chung kwa chuan duat le hmangai na chu adong hnem hle maya hetia azirna te azo nu hian man e chuan na sang sang de chu a han thok be lop lopa ma se mun khata na pakhati a thok ri ngai lo thung
man i nun in thlak na bul chu kumsang ni pahnia khan ni in heti lai hian green sosi mengkok centera chuan a thoka heta hian sangwai singa assistant manager nen hian in tongin ani hi tongkam le chevela zeitak ania reilote ya chuan in kom ngai ta phianin chutia in kom ta fo chu anin ngai zong chhun somta ani heti lai hian man i chuan oi singan fapa ani thole nopui then to ani ti chu a hra sa thona in a hmangai ema ma se kumsang ni pali alo in her so chuan man i chuan nawa pai ti chu a hra chhuak le ta tlat mai chu ai thil rap thlak tak chu man i hian STD mi pat me chiat na atanga kai thin na chu akai ti hre chhuakin hei hian a thin chu a terim hle maya chutia thin rim na le afa la piang lo chu ngai to chung chuan anat na chana wai singa chu amo pu zui ta mi a ma se arin lo le be se lo tak main a pasal chuan a thiam lo ani tho chu a sei du dir lo mai chu aya chuan man i chu mo pu zok latin om kholawa hial chuan a pu chuya ma se man i chuan a phana sa hle thung a chan po me pat me chiat na a man pui om chun chu wai singa chau alani thu chu a sei tlat bok ani ti chuan hetiang te noi hi ni ma se man i chuan a pasal chu then chu atum chong ho lawa ma se a thil hriat chho chu a pasala famasa chu ala nok don ti chu ani a ma se chu aril ro chu a bel pa chuan lo hre thiamin man i hne na chuan a fa pai lai chu nei tur le ama chu nei turin a som taringota chu mai ba ka a fa masa chu anu hne na ada mai tur thu nen lam chuan a soi hial bok ani ome ti chuan he a thu tiama bang hian man i chuan oi singa chu pasala ani zuita a an fa la piang lo chu an nun te hlim tu le an ta na be se na ani chu aring hle boka be se na sang tak nen ma hun chu an clear ani ber ma se thil chu arin angin alo thling dik diak diak lo top mai oi singa chuan anin nei ma a thu tiam de chu ati hlo thing lo mai ni lovin ho ina chu a hring tu anu hne na ni lo ama nu hne na chuan ada tamaya he mai ba ka hian man i laka aril ru podan chu adang ti man i hian a hrichiang hle boka ama ai zong khan a pasal chuan angai to ta lo hle alo ni hei mai ba ka tum khat so wai singa hian anupui hne na hian a fa ma sa chu a thla thlam thelo thole aril ro le angai to na te chu a fa pa ina alo ave na sathu a sei mo maya he tho hi mani tan chuan alom om lo hle ome a pasal alo du ve em le a hmangai ama awanga boina tam taka alu na chuan ama a in a fa ma sa chu angai to zok ti han sha chuan sheom ati in a sheom ti ai ma chuan a zakin aril ro put mang chu a in thlak chho ta tlat maya tuna chuan aril ro chu ho in laka chuan om ta tlat mai a thin rim na te chu a pasal chunga ani ta lo chuan chu nau pang poi soi lo chunga chuan a futa tlat alo ni ti chuan chu a thin rim na chuan a tira lan chhuana te thamte te ani chhota a man i chuan ho ina chu hnu chamdan a da chu a rot ta fo mai hei mai ba ka a pasalanu ho ina enkol tu hne na chuan ho ina chu an chung ko registration atanga paiturin a thlem hial buk ani ome ti chuan February thlakum sang ni panga chu lo in her chhuakin man i fa pai po chu alo piang be ta a ma se chu an fa chuan an chung ko a hlimna aron thlen don emo an ti lai chuan boina le har sana dang chu aron thlen le ta thlat mai mani chuan a hma ai main aril ro lama chuan har satna a tok na sa to in an fa lo piang la chu an na tho na lama an boy em awangin an pi hne na chuan a enkol tura an da le alo ngai le ta a tuna chuan an pi tan po mo phona lian tak no pang pahni enkol chu a hlen chu alo ngai ta hial ta ani ti chuan chutia mi pano pang pahni enkol chu an pi tan chuan a ha thlak le maya a ha thlak mai ba ka hian a chang chuan an pahnia ngai sakna lo dan deuh chang te po chu a om lo theilawa ma se chu thil tak chu man i ril rutina tu chu alo ni vele che boxi nen an pi tan tak po chuan a boi thlak ve hle maya chu a chapa man i ril ruti boi zwal tur hian ho ina khosa zia chuan lo zir lo vele che in ho ina chu no pang harwang tak alo ni bok nen anau chu na deuh taka lo fiam te chu alo ching reuh hle maya hei hi man i la chuan a hmu fu fo mai si chutia ho inan in fiam na mai maya anau luwa alo beng thin de chu man i ril ru lo boi deuh tan chuan in chena satli ang ni lovin mu sit na nen tia chuan angai ta tlat maya hemi atang hian man i le a fashion in kar chu a che so din anin kar chhia chuan zwa lam chu a pan zel mai le ngal ani
tichuan an inkara chiahna chuan a vor tawp chu a thleng chhota a chu thilthlen na san pawh chu nikhat chu man i chu a hna a bangin a fapa chu a tlawh kawi zuaya chutia a fapa a tlawh chuan amah tia in a lo tap hi hmuhin a pi chuan ho ina chu school atang hian a lo valam daih hi lo ni a chu vele mani thinrim tuk chu a saphat ani ber ho ina angeina zongzong da chu a zual pha ta hlek nge a hei mai ba ka a loina chungkwa chuan ho ina chau chu an boipui ni sha in a fapa a shin nge chu enga ma an ngai ve lo chuan a hritlata chu a thinrim na le tan tu nei lawa a in nge na chuan huatna na satak le ho ina laka phubalak changna chu a thlenta alo ni kumsang ni panga jun thla aloin her cha chuan man i ril ro ha le om ngai na shalo chuan abial pahlui ho wai chu awa beter ngot maya heti lai takhian ho wai po chu aril runat lai tak lo ni in angai zongin alo thena wang khan sheom atilu tuk chuan anon na hial lak du na thinung alo nei man hiala an pahni chuan an ril runat te chu in shilta ve ve in kolpo voiza lai vel chu in bia in an thinrim na le boina te chu an in shil na sa hle maya te chuan man i chuan anin nei na a boina to dan chong chong da chu ho wai chu shilta vekin abik takin ho ina chunga a thinrim na te chu abo bang omlo chuan ama she thiam tu om chhun nia arin hena chuan avalei boveka ho ina omawang chuan a fapa po chu an chung da chuan an ngai sak lo nia a hria tho te chu a soita boka hetiang tho anin shil tu na tang hian ro mana thalo tak mai chu alo ir chhuak tlat mai man i chuan ho wai chu Hongkong dollar zasari pek chu tiamin a fashion ho ina chu lo ti thei turin a shilta a chu chu ho wai po chuan lo pum be mai boka ma se ama mai chuan chu thil chu ti adu lo thung a thian hnai vai ka ho chu engi moza changve tur anga shirin asom ta a ma se hemi ti pani hian har satna an nei le tlat mai an pahnih chuan tunge ho ina chu niang ti an shilo tlat ti chu ni a mel an la hmungai si lo nen am ani ti engtin nge an sha thita kang man i la chuan a thlak pakhat po ala nei lo ani a chu an boina chengfel tur chuan man i chuan ho ina chu chhun chu ei puya chuan som taringotin a hroi chhuak ta a heta hian society ei puin hei hi remchang ala in thlate an la du ta a chu an thlak chu man i chuan ho oi chu thun bele ngalin anni pahnih chuan remchang an lo dap char char ta ani ti chuan hun remchang chu hun rei lo te alo liam hnu chuan alo thleng ta hlo mai July ni riat jing lama ho wai le ka ho te chuan ho ina te chena building bol chu an fangkwala ho ina le api lo chhuak tur chu lo changin chutia an chan chu jingdar sari le mi somthum panga chuan an chena tang chuan anon chhuak tange ya chumi hnu an pahnih chuan ho ina le api chu wa hnai hra hretin ka ho chuan ho ina chu le a chuan anam thluk nuwa a hnunga chuan na tok tak hian api ta tok maya chu thilthleng chuan api chu ati thlabar tak zet ani ber a thei pato pa awin chanpuina angen zuya chu vele ho wai te pahnih po chu rang takin anin sa seng zuita ani ma se wane thlak tak main ho ina khan liamna ator lo hlo alo ni a amai ro chu he thilan ti hi ho wai chuan haulam ati ema wangin a thian pa po kha poisa po chu a pedu talawa chu takara man i phe chuan a haulam ati in hetiang ani awang hian ton ai na side uhleka be atol tho chu soile in chuta chuan poisa tam tham jok Hongkong dollar sangli zaruk lai chu pe ka tiam ba ka ho inan a ko dinglam chu a man thei to lo na tora siam tur chuan a shil tapmi a hei mai ba ka chutianga atingam lo ni chuan midang po zongjok mai tur chuan a shil mi bok ani ome le chuan August ni somni pakhat chu lo in her chhuakin ho wai chuan ka ho ni na chuan Hongkong dollar sang khazani somriat a pek nuwa ho ina chu aban dinglam te chhepek tur chuan a shilta a hei mai ba ka midang anma ani phurkwal tu tur chu roicha an ti awangin Hongkong dollar zanga choya ka ho chu zong tora a shilba ka ho wai hian poisa pek bele in chemte pahni le turin a shilboka te chuan ka ho chuan a thei ang anga ma chu lo la vet mi mi in Hongkong dollar za somni paria chuan chung hanga high school a kalaya a thian chu asom chhuak thei ta hlo maya ani hian ho ina pi chu lo phwar hri turin a shilta ani te chuan August somni pakhata ho wai le a thian de chuan an thil ti tum chu ti puitlen tum chuan chhnu lamdar hnia chuan che chhuwa chu an tum takala ma se an che tum na lai vela police duty an oma wangin an ro mana chu an han chole loka
tlai lam dar nga le min somni panga chuan an thil ruah man chu tita in he thil an ti hnu hian man hmo takin kar chunga khan an luk ngal baka satin sin chalpak chu an pan tak ngal ani kha heta hian public restroom a an thom hnowa thisen kai te chu an ti fai hnu chuan an in chen dar zuita a te chuan ho wai rim rot angin ka ho chu Newtown Plaza lama Hongkong dollar sangli zaruk la chuak turin akal tak ngala hei hi man in a thil ti awanga amana pe kha alo ni zandar som pakhat le mini som pakwa chuan ka ho chuan sinzen lam chu pan le in ho wai chu awa fin hnuwa an pahni chuan Hongkong police na an sha theilo na tur chuan an ombo zui tak ngala ma se police lamina an the anga ma an laknu ni sari chungin he in bein a tel ho hi an man kim man ta vek ani de chuan hetia an man jing a hian ho wai chuan poiti na mel engma alan tir lawa an thil ti chan chu mani awang ani tho chu soin amo po fi thachak maya ain soidan chuan mani in ariru chu ati boy ema wang chawa chutiang thil ti ani tho soya ma se chalte an han nei hnu chuan ho wai chu shemna na tak pek ni in atlem bera kum som paria chung tang tora shemna pek ani a he mai ba ka mipui omdan ati boy wang khan tha som paria chung tang tora shemni in heng shemna pahni te hi a shan pa ve ve a twar tora ti ani ta a heti lai mekin ka hole chung ha te po kha shemna na tak pek ani ta boka ma se he in beina a man ani hnu a hian police te an chan puya wangin ko chuan an shemna chu za a somli panga chu ti hniam sakin chuti chung po chuan ka ho chu kum som chung atan tur thu chhuani in a thian pa chung ha ero chu kum ko chung tang tura a chung thu rel ani ta a midang po in shemna chu an dong ve vek ti na ni chu amai ro chu he khesa alung chia thlak lai tak chu ka hole chung hanga te hi kum som paruk chau anani a high school zir lai chau anani chu ni ome hetia kum no pang takte boina anin rol hi ho wai thiam lo ani ti kot ngai dan chu ani tlat maya hemi wang hian a shemna po hi anasa zwal alo ni hengba ka hian man I ho in no shon tan po khan kot po in shemna chu pe ka tum dewa ma se athil ngai to na te chu anu in depression ani do na wa nga chutiang anga om ani tho asoi tlat maya hemi wang hian ko chuan rirulam en kolna lama kal turin thuron alo peta a ma se Hong Kong pum puile he thilthleng she zong zong tu te chuan man I hi an dem sa hle thung December ni som pathum kum sang ni paruk alo in her so chuan man I in en kolna result chu ron chuakin namdoi lam thiam le chuan man I chu rilrulama enghar satnama ani lo tho chu an ron tilang le tlat maya angai to na te chu rilu chungri la tanga ron chuak ani tho chu an ron sei te boka le chuan kot lam chuan shemna chu chhual in ko chuan man I chu nasa takin adema khatia insik na awang mai maya a pasal fa chiat vek na tur po a ro man du le har sadna a thlen dan te kha engtiang pu in chuan lam siam don po ni sela siam the ani lo zia chu a sei lang ta a in he in beina a hmashwai tu ber ani awang hian a shemna atan po kum som paria chunglung ina tang tora chung thu rel ni in ho wai chunga shemna angrei kha ani ome te chuan ko chuan man I poisa tel lo chuan he in beina hi a thlen lo tur tho soya ma se atira a thiam lo na a in pon ngala wangin ko chuan a shemna chu ati hniam sak le hlo mai kum som pahni chunglung ina chuan atang don ta a hei po hi kot lam chuan in shia thiamna omlo taktima se danina kalphung asiam ani meu si ani te chuan tel hnuwa man I pa an komna chuan ani chuan a fanu in chutianga a thinjim na no pangte laka a thlen chu sheom ati thosoya amai ro chu a fanu chu chanlem lo ma se a thiam lo ma saber chu wai sunga ani tho sei thung tin a fanu hne na a thutiam ho ina chu anu hne na a thon lo chu ni a hetia anu hne na a thon lo awang hian man I kha a thinjim hle maya areluna chu nitin acha pha thu asoi hel bok ani te chuan man I chu atan na anung chang a that em awangin atan hun chung chu ti toy sak ani le a August ni somni panga kum sang ni som pathuma khan chwa zalen ni in hemini ber kher hi thil thena changa a kumriat na che che alo ni le ngala ma se hetia lung ina changa a chwa hian wai singa ti ina khan alut lo chiang hle thung ngai zong dang nei le in fa po apai le vat nge nge a chumi hnu me thla kum sang ni som palia khan dan pa ngai takin a then fil zui ta boka hei ba ka hian a fa pa a en kol thena po kha
wai sunga te hne na chuan a pum hlunin a hlan boka a chan chu khang thilthleng te kha a hriat chhuah to lo nan ani nge yang amai ro chu kha thilthleng nu le pa te in ti boina awanga thleng khan an pa te a ero chuan har sana chu a chhom lo hlo maya ho in ale anaw chu in komei chhozelin risel takin an chang lian don chhota ani ole he khesi chin fel to ni ma se ain rol te zong zong ri ru chu ati boina sa hle maya no pangpui soimi alavin an nu le pa te solna awanga an torna kha anasa hle ome